June ni kwa kumsang ni somni pakhat khan Uttar Pradesh state chunga Chandosi khopuya cheng Istafar Khan le akhomi mi engamuzat ti chu Chandosi police station a vakalin police station in charge anwa hmu'a Istafar Khan chuan afapa me ni som pakwa kumsang ni somni pakhat atanga a omna chin an sia to lo thu awashil chu police station in charge chuan ifapa omna chin inshiat lo atanga ni somni nuwa complain in ron siam chak maya awatlai to veti in alo zot leta ani po chuan an thei anga an zon thole ron ho vele mai turangai na an nei awanga police complain the lut lok lo an ni thu in achang ve boka an fapa a omna chin shiat lava bo hi Fahim Khan ni in fa pahni anei to nge rong noya e zong mi na thokin veng sang sanga te po akal kwal fawa an ko chen mai ba ka state danga te po na thok tur hian akal chhuak thin ani hemi chuma a omna chin an shat lo chumpo hian a chung te hian atira chuan ngai that lo na em an nei lem lawa ma se in a chwa san atanga ni hni alia meu chuan a chung te ngai that hei lo chuan phone an han tuma ma se an betlang thei reng lo anu puya chung te lam an be pople ngala an ni lam po in chanchin shiat an nei bik chuang lo an na tho na mun aligar lama a tho puite la in engma an shat lo thule an mu lo thuin an lo chang zel boxi nen an mang ang ti ngai na an shat to lo awangin Istafar Khan chuan afapa Fahim Khan omna chin an shat lo thule a bodan chanchin te zia ka pe in police te a shat tirta ani police te po chuan bo zui sak lo tiamin bota an fapa Fahim Khan a thalak chu police te pe in anni po in lama an ho vele ta a case an zialu fil nu chuan police thana in charge Divendra Sharma chuan SI Umendra Malik chu case in charge sarwatin Fahim Khan bodan chui tur chuan ma an la chan ngala Fahim Khan mobile call detail chui na chu nama sabira nein police lamten mobile location an chui na a Aligarh Uttar Pradesh ani ti she chhuakin Aligarh lampanin an kalngal vata mobile location manga a omna chinia an shiat an bathlen chuan a chevel CCTV camera record te la khomin nu chuina an kalpuya ma se engma mu chwa an nei lem lo kil sang sang atangin nu chuina an kalpui zela an nu chuina kal zela outpost in charge Umendra Malik le atim te chuan an mizon mek Fahim Khan le Aligarh district a Padwai khwa a pasal pomlai nei mek sahida ne na anin mu dun chin tho an shetatlat mai police lamten an thushiat bo zui ngal vatin Padwai khwa chu an pan le ngala an bathlen chuan sahida ite chen na kal ngalin thuzo fia na an nei ta a chuta police te thushiat chuan a chonge mai sahidai pasal hi railway na thokni in zan lam duty le chhun lam duty hun ani chok chena kumsang ni sompariat kum khan rampuma Diwali festival lo thleng tur in bua saina an kalpui chho mek lai in tin deuh thote chuan an in rongte an noi thaloma sahidai te po hian noi that an du ve awangin an chen omte kal tlangin Fahim Khan chu rong noi thiam takani ti an shia a phone va bipopin Fahim Khan chu an in rong noi tur chuan akalta ani an in chu alendeu ema wangin Fahim Khan chuan noi zo tur chuan kar khatvel angai arin thu asoi ngala ti chuan in biak remna an nei hnu a tho chan atanga ni hni hnuwa sahidai pasal ero an na a training tura kau zinga atelvi awangin kar ni chung training turin akala chumi hlan chuan Fahim Khan po in a na chu thok chhomol mul zelin sahidai po in a thut mun atanga lo choi omin anna thona bula chuan atal ve ta fo maya ani tela inel chhozelin Fahim Khan po in nuam ati sot via tu khat anna thokle tura sahidai te in lampana akal chu nidang a in akal madewa awathlen chuan nidang ati angbokin rong chu asiam ngal molmula chuti lai chuan in nei tunu sahidai chuan afanu school kaltura boy pui ve meka afanu school kaltur a shwai zo nuwa Fahima Khan na thona bula bok chuan alo om vele in an ti dun le tamal mala an thu po ein mu chho tan ta vya mai sahidai chuan an no panun chungchanga apasal laka a hlim lo thu te asoi chhuaka
Fahima khan po chuan thiam takalo dong songin a thei tok chuan a fui ve ani chuta chang chuan pomlai nei ve ve e ti lo chuan anin kara in sha thiam ton na thuk tak an lo nei reng hi lo ni a hun aliam zela shipuin ram chunga ti boya mitin mai mani hna po thok hlei theilavin an oma Fahim khan po lockdown ti ani awangin a hna a akal tam theilo chuti irwal chuan a kha tokin sahidai nen po anin bi ve reng thina kumsang ni somni pakhat me ni som pakwa aron her chhuaka sahidai chuan Fahima chu hna anei thule an ina thlen chil mai tura kal turin phone in avabile ta Fahima po aligar lampan chuan a chhuak le ta a achunga thil thleng tur hi shelok ni se akal kherin arin omlo khatia rong hnoya sahidai te ina na atho chin lai khan mipat mei chana voi engemu zat an lo mangdon photo a chu thilawang chuan sahidai hian Fahima khan laka ril roswal pole si in anin kara thil thleng shetu om chun le ama theihngil na ol samber tur nia a hriat awangin na thok tur ang takin a kau ani in aron thlen chuan Fahima khan chuan nel le po takin aron bele ngal mol mula sahida chuan an tho na manrua tur le a tul tho alo silwata ti chuan an pahni chuan kal chhuakin sahida pasal ero office a kal hlan ani a pasal chu phone ava bia in a hon hun tur wa zo te te a zo chan po sahida hian aril ruwa manruk na nein a pasal shiat lawa thil engkim ti theinan le a pasal ho ma a in thlen le man atum wang ani sahida chuan an kar chu khalin Fahim khan nen chuan dorlam chu an panzela dar kar chan vevel an tlantia kongsir thingpui dor an chola eitur an order te an eidon lai takin sahidai chuan Fahim khan chu motor chunga abek da laturin atir le a chumi chung chuan sahidai chuan Fahim khan thil eitura chuan mishing nun na rang tak maya ti top thei tur a phul saka ti chuan tuiti taka an eizo hnuwa zun ramte an thiar hnuwa kar lam chu an pan le a motor chung an lu che atia chuan Fahim khan chu luak chhuak ti sha tak hian awak ta vak mai kan thil ei kha ka ei swal dewaniang ka pumte po anuam lo ti in aron soi chhuaka chu vele sahidai chuan arang lama damdoi in pan angai ni chu ti in kong dang lama chuan akar chu a herkwala an tlan zela thui po an na tlan lawang tia Fahim khan chuan mule mal anei to lo a chaw to em maya aka atanga chil phwan chhuak de urengin amit meng thlengin a boy chhota thuiwak lo an tlan lia Fahim khan chuan atur ei chutwar lovin motor chunga chuan a boral puita ani a boral ani ti a hriat vele sahidai chuan Fahim khan mobile chula ngalin sim card a phoya a mobile phone ero aipte ada sak lia mun fian real deu lampanin atlan zela kongsira dingin kar kong khar chu hongin ruang chu nim kara anam liam thlata a ti chuan an in lampanin atlan hole ta ni in police te ma a chuan a soita ani an thushia chuan police lamte po achong hle maya he thila hian a pasal a in nam hnoi vele velote an zota ma se engma a hriat pui lo thole a pasal hriat a hlo em awang zoka hetianga thil swalian tak ti hini in police te ma a hian a soya ti chuan police lamten tual that tu sahidai hnen atanga statement te an lak no in an man ngala jun ni somni pathum kumsang ni somni pakhat khan kota shwai ngal ni in hemini lala hian jela dalu ngal anita ani